ngay thla tu le thir tu te izawai in kum thar che bai kabuk chewa kum sa ni somni paru lo her chok hian ma somna tam tak aron her chopui cheu ka bei se ya ka du sak bok cheu ni e dar phoka in larna karon chiar dona tuna dar phoka in larna karon chiar tur hi ama pudar phokan afa pa zo tona nena asei puzo tonan afa pa vek kelal biaka nena sei chhona ni a kelal biaka hian aziak ani dar phoka hi aming tak chu dar nei thanga ania atlang wal lain a phok em awangin dar phoka antita ani tin ha thanga tin an ko boka a pian tira ha mai tosa ina pianga tin fa ani nu in waljeng khuwa pusi puya khuwa a anom lain mang alo nei ta ani kum sang khajaria samriat pani waljeng khuwa anom lain sang khajaria samriat pani thing tam vur kuma bu atua inlama a ho chu a khuwa sikta a chumi adam ro lai chuan mumang alo nei ta ani adam lo ni thumni chuan zanria chum hun vela chuan pathian alo muta ani abut huna tong chuan arim chimange ati thina heti lai hian afarnu in tapchaka purun so abola afarnu chuan enge rim thia chu atia reilo te a chuan ama dar phoka vek chuan arim chimange ati le thina afarnu chuan kapurun so bol hi ani ange atia dar phoka chuan nilo tina changa nakin dewa chuan arim chimange aron tile thina afarnu chuan dara I adon aniang a atia ani chuan adon love atilea nakin dewa chuan arim chimange alo tile thina afarnu chuan dara I atak tak don aniang atia ani chuan adon lo ti poa nangma zok hi ni hi a chu le atia khami chin kha thuma angreng deuin ka han soi ni ya tuna chuan ama dar phukan asayang hian kan thiar tawang chumi zawa chuan mi pakhat thi banglai phena tengin inchuna hian aron ban phei ta thor mai hian ka hmuta a alofer thale thina kalau khop maya tuntuma kana chu minti hlum ton ani hi katia kalau mang ang chuan ingzat nge in ni ka han tia ani chuan pathum ti hian ka hria reilo te a chuan banglai chu engtlang ang suar hian ka hmuta a kalau ta dewa tin chumi hnu loka chuan mi pakhat hian min kap kalaka ka beng bula hian ikel min pero ati su suwa chota chuan ka hlau are ta dewa karin danin min zol don aniang katia anni chuan zolrual kan ni lo mihring siam tu kan ni nang ni zol te chu tlang hoite anni alom an tia ta chuan ka tha amuang le ta dewa tin karil ru in manlai thasiama ang chuan dusu samro minhan ti sila katia sam ta che minhan ti le tamaya karil ru vekin tholovin emni ang o katia idu chin zong zong po antile ta a karil ruwa chuan nula ngai thei hi alo lang zoka anni chuan nula ngai chu thil sual ani mana nu thloi I ngai po kha kan ti tir pal hlau che ni e an tile a mi pakhat hian ka bengbula hian lal thang ro menhan ti su suwa ke chuan chung chu ke ya chan phak rual ani love katia ke em hi chu tiangin min ti theilowang katia anni chuan ni sela kan ti in ni theilo enge omang ro re lova karophun asang dewa ti mai po hetiang hian a omani hi lian dawate u naw po hetiang hi anni ti ihrelvem ni manlai sel khuma in ti hi kan man tir ani tuna hian sel khuma mumang athleng don ani
tlong hnara lal ngai lo alalang kan ti kha nangma hi ini ipian tir atanga kan miruat to ini an ti a tin an ni chuan lal zong zong an tlom anga tuma lal tur an nom lo an ti a chutia an ti chuan sai lo hi chu tlom har tura karuat lova flam ero hi chu engin nge ti tom zawang ka ti a an ni chuan iwa han timak em heng de chu ni sila kan ti chuan tu thum thila asin an tlom mayang ni atia tin omdan siam thaturin pathian alo chuk anga pathian hne na chuan nangpo i chuk ve ang min tia tin ke chuan kumza damin min siam ro ka tia an ni chuan kumza dam turin kan siam to lo che an tia chumi zawa chuan ipangking kan la ang an tia tin ke chuan anna anga sin ka tia an ni chuan nalowa ti dan kan thiame an tia tin ke chuan ani lo le chuti ani chuan tun hma lama ka thil hriat ang zong zong hreturin o ka tia an ni chuan ilung mor kan hlep hlek anga an tia tin anakena chuan mi zeitu tur chuan bangla hi a han tlo ka huawa kanung chu an zai zot zota anaha ulo tak tak nia ti chuan kalung mor chu an hlepa a thip zok hian ka hria a ka phuzok maya mi zeitu po chu atim zok boka kanung chu an zut le zoi zoya angai ang chuan kom le tamaya tin pathian ho chuan nang anga ti kan la nei reng reng lo an tia ka pangking chu an kalpui ta a kan kom chaka hian an siam ta a achumi akhami chu han la ro u an ti te hi ka hrenga tuibur muam da emo chin leka chuan thiandar izayang an tia an zai ta a an zai thiam je mai chu zai thiam takan ni ke chuan ka pangking an lak chu enga ama hian tlukna ka nei lo pathian ho po chu an zaya an zai ri chu khupuri ang mai hi ani chumi zo chuan kan chhota a sang fe thleng to hian ka in hria hei hi khoilai zon nge ka tia in chung zon an tia ta chuan an ni chuan khoi tlang nge omna ni du min tia ke chuan theriat tlang hi tin ka changa an ni chuan an rem tia tin ke chuan tui aomangem ka tia omang an tia tin pathian ho chuan chom tu engzat nge iduang tin min zot lia ke chuan zathum ka tia i kho engzat nge niang an tilea ke chuan in sang thum ka ti lea ka ti lea tin an ni chuan in sang thum omnan chuan atlang kan siam that lo chuan in leng lowang an tia tin tlang kan siam chuan leite khu atol lo thei lo anga lui te po khu alon ngai na luang lo anga tui lut ti in lo pui sa hau suang chu an tia tin tun hnuwa po mangmak tak tak mang an latamanga imang ang don don po hi an lo la omang imang po hi nakena chuan tu man an oi lowang nangma ni po khuan in ring hel don don toang an tia nangma ni po khuan that lo tum lem lo ula lo mai mai ro u ahun kan ti lawa chuan in tha chuang hlei lo ange chete in omanga ahun kan tia ero chuan voile khata in lo tha thut don ani an tia tin ke chuan chete a om chu avash om don ve ka tia chete ti la chu ti em chu in ninang an ni nge nge ti chuan in nom bokang chu an tia tin rei ani to lovang ni thum thil anglek aniang an tile mai thina tin pathian ho chuan mi zong zong in thivekang an tia ke chuan thi chu avashom don em ka tia an ni chuan in thi ti in hrelovang muhil thang har ang mai in ni dona an tia achang chuan rul in lip ang mai in ni ang an ti boka tin chumi huna chuan in taksa ran kan siam
in taksa ran kan siam to ang chu in taksa ngai in pu to lowang an tia mumang voi ni na kum sang kha zaria sumriat panga he hi komzola omlai ani chuti chuan komzola ma kan kalta a kan lo luwa hian anom khoma thu hi an soi thina ato pa chuan kumin zong lo la nei su bu atam do ne an tia thu chu an soi le thina kumin zong lo la nei su an ti le thina tin nakin dewa chuan komzol mun lama chuan kan pheta a komzol muna chuan bokte alo om to a komzol muna chuan bokte alo om to a chu chu kamanglan na aniang adanga chuan harfim ang mai kani tin dar khong tlanga chuan kan kalta a khua hi alo thawar maya tin voile khata thlipui na satakin aron chem vir ang hian chhum chu avir ta chiama ari ta dur maya chumi jinga chuan pau thatak mai hi a aw a awa thian dara lama tang du lo chu heti hian ani kan tiang chu atia chu vele chuan thli chu angoi ta duka leya reng chuan birukna a om top lowang tin anni chuan ngai ta che tun nge lala binduang iti thin kha heti hian kan han ti anga tunge du lo ngamang mishingin thiin hlaute lul nen an tia chumi zawa chuan kan lo hong le ta a kan hne na kalve tawng che tun lai zong ka chak lo iti boka an tia leya po kan kal talova mumang voi thumna kumsang khajaria somkwa kumsang khajaria somkwa pol tlak zo lozon lain ni thum a hritlanga a hritlan ni thum ni chuan a fapa zo to na chu lo tur enin akala alo zuk en chu adu hle maya a han honga ma se apa dar phoka chuan I lo zu en chu kan nei le don lo kan chul nei chau hi ero chu kan dil thei alo tia an chul chu rai mun chau ania ni ma se la pathian chuan phurza aumang an tia lom atia afa pa zo to na chuan hemi kalozu pomchu ka du em maya ma se ka pa in kan nei le don lo ati chuan ka thin rim viau maya ma se ti ngai na om si lo chul chu kan chei bol ta ani ati nge nu ram vela chuan kalo ven lampo chu kan thliu thina atlim hur me to sia kan bula chu chura bu ena han en hian atlim ve thei chawa ka fe hong hi kalung oi theilowa kapa chuan thinrim su pathianin phurza au mang ati kha ate tat boxi phawang ole na lo ni ta a bu a han vuya a vui chu ale tatup maya kan han singa phurza som kan nei ta a kapa chuan kha pathianin phurza au mati kha atia hi afapa zo to na sei ani tuna ama dar phoka thu sei kan chiat liang tin chumini chuan wana min hroi chodon alo nia tin min zukowa min ko tu chu ka pangking an la kha alo nia tin ka thian komber naw anga ka nei hang pol chu kan kom thanga omania kan hroi ve thei angem ka tia thiang an tia tin chuti lai chuan hang pol chu a ina alo mu hi reng maya ka ju soma kan chhota a kan veng chaka chuan ami ko tu nen ngan pathumin lungdo zola kan ding tara tin min ko tu chuan zen chong ang reng hi aron kenga achunga chuan kungpui muthi angte hi aron phora chu chu kan pathum chuan kan huma kan lem vele kan zuang waka van lama chak takin kan chhota wanga pathian khodaya chuan kan han tum ta a ti chuan khom na chu
ni nauril tram ani ta zet kan ti ang chen hi ani ang tin an ina chuan kan han lu ta kan lu na pianga chuan kan lu tir na te min chanang hlirin min chang zela in kwa kan lu na te chuan kal kal du to su kan thu a rang hlei lo ve in du chuan pathian veng po in thleng theyang in ha tinge kal kal du su min tia tin ke ni chuan ani takalom mo kan tia kan om tamaya pathian veng chu ar in te hi atla thlia thlu maya khulaya chuan lam lian ang hian a thlur seng sung maya khuwa chu chim lamte mar lamte chak lamte thlang lamte chu mu phak ani lo engtia zau kha ni ang mo tin kan lu top na ina chuan kan thian pa chu lu an phal ve talova tuin an va bol phota chuti chuan alut ve thei ta a tin chumi na chuan me chia pakhat hi oma chei ni siam saka ke zong nang mani ang bukin karil ram love ka thian kha e tira u ka tia ka thian chuan a eta a tin nakena chuan zu kan zu kang chu an tia an mani chuan rak zu an tia palang ni aron la a zithum nem tak me cheju du kan tiang hi ani a chu tiang zu chu min zu ka rui the na mi ani lo tin chu mi zawa chuan pathianin in om dan khu kumtelin adang tawng damlo thi chhong in boya azol thet thet in tiang khuan in om tawng atia tin ke chuan vana ridur dur thin kha enge ni katia anni chuan kan lung arol ta mo kan tia veng le lama silai kan ka veng le lama silai kan han kap ani kha an tia tin pathian chuan tu na china zong khau po kan ron thak to kha ar sitlak chiam zan po khan kumpindu tola le kha kan thak to a tin tuifin riat ral tangin mingo an local anga an thu lo oi vat ang chu atia pubuang te lo chua hlim kumsang kha zakwa pathum khan dar phoka fapa zo to nan ahan ko ma zo to da chuan pubuang hne na kapan hne na ar sitlak chiam zat khan kumpinu to lekha kan thak atia ti in azota pubuang a chuan angai to vung vunga nakin dewa chuan ani lekha tak ani lova mi pakhat ril ruwa pathian thuhril atu zia a hriat tira a outlay war zaka tatang chuan mi tam tak an har chuak ta ani atia mumang voi li na kumsang kha zariat sungko panga tin kumnga ran le nu kumsang kha zariat sungko panga dar phoko chu anna le a vana akal le a tuna chuan vana kakal ka hon le ka hretalo atia ani ni ni tlailam zanria chhum huna chuan a boral ta ani hei hi kumsang khazariat sumko panga kum ani ole khati zong kha dar phoka in larna amumang kan ti bok kan thiar the chu nia athuzia ka hi hlui de ulek tawa thiar fu lo zeu zeu omve the ania tin aji kang che che lo dewin then lai sim rem ania adik lo dewa thu bel ero chu omlo ti mi lo hresak do nia